mishing mi zia diktak hria chian thena turata na ol samdeu mai chu Harsatna le manganna Hmachhawn dana hian alang chuak thina kan du lo ang zong takemo kan beisei lo dan emo kan rilrem lo zong takme thila lo thlen chang te abi takin Harsatna le manganna kan to chang hian eng ang mishing nge kani eng ang mi zia pu nge kani ti hi chiang takin aron lang du em mai ni Buaina kan Hmachhawn dan manganna kan Hmachhawn dan phurit kan phurdan hian kan mi zia le kan ni na atilang chiang em mai thin ni voi khachu me cheno pang pakhat hian apa bula an sikul ni nom ati zia kha a hrila an sikul ni nom ati na chan em achu a classmate te khanin then khat khan an lo chai nom na thina tin then khat vele thung chuan thingtlang no pang ani awang khan an lo musit deuh thin ni tur ni an lo tong khum ve deuh bai thina apa bula chuan kapa sikul hi ban mai ka du kan sikula kan thian then khat te son min ti du da maya min musit maya chu wang chuan ban dei ka du ni I phalem atia apa chuan engdanga chang talo chuan afanu chu chauka hroi luta afanu chu chauka hroi luta belte a hian tuia chuanga ti chuan belte a chuan atui chuana chuan in alu kha azuk da achum ta beldanga la le a artuia da vele thunga artui chu chum vele ta ti chuan beldanga chuan bete kha da vele thunga ti chuan chung bete artui le alu te chu bel chi sang theu khan achuang ta ti chuan achuang bora minute som ni vel achuang ta minute som ni nuwa chuan ala thla asuan ta afanu hena chuan boi han en chin tele enge thil dang lam I mu atia afanu chuan a hre thiam lawa kapa artui te bete te alu te I chuang ni me dang lam na ka hre hlei ne matia apa chuan alu la chum lo le artui la chum lo le bete la chum lo chu la le ta ti chuan afanu hena chuan ani le boi heng thil pathum te hi chum ma le chum nu hi han te khin ve te han khai khin ve chin te atia afanu chuan chek chiang ta alu chu chum ma kha chuan achanga hetia han me per mai thei kha ani lova achum to hnu ave thunga ro chuan min som ni vel tui so an chum to hnu ro kha chuan alu kha anem zai maya anip zai tamai ni artui ve thunga ro chu chum ma kha chuan a kor tu sak ve deu ma se tle ma han me deu khan a ke mai achunga khan tui ri la oma a pher nuai mai ni ma se minute som ni an chum hnu ve thunga ro chuan artui ve thunga ro kha chu amma ai khan a khau sota amma ai khan alo changsot mai ni bete ve thunga ro chu an chum nu khan amma ain ane mai pi alama achum na tui kha rong dangin ain thlak ta dei mai ni ti chona pa chon hetian hril fiat ta a boi Buaina le Harsatna kan ti te hi kan Hmachhawn dana hian kan mi zi alanga kan Hmachhawn dan hian enge kan ni ti atilang the ni artui kha chu ichum ma kha chon anem ema achunga tui ril mai ni amero chu ichum hnu ave thunga ro chon aron changta artui kha han khoi zong po khan a pher thei talo tui ri la tang khan thil sakhata aron chuak ta alu ve thunga ro chu chum ma chona chang ema han me per mai theni lo ma se chum hnu chon anem ta zai maya me per mai theni ta bete ve thunga ro chu tuiluma mi som ni kan chuan to hnu khan anem ani ringot lowa a om na tuya kha a om na hmuna khan danglam na thlenani atitani chu wang chuan inuna hian Harsatna te mang ana te poron thlengang a poimo ber chu kha Buaina kha engtin nge Hmachhawn ti a poimo per ni titani ole korin kho a mi te hena tir ko pola le khaton pakhatna bungsom changsom pathuma khan heti hian in jiaka
mishing tuar thei ang chau lo chu thlem na reng in chunga thlengai lo pathian zong arin omani ani chuan in tuar thei to ka liam chu thlem na to phal lawang chu in tuar thei na turin thlem na rolin tlan chhuwa sanna asiam sak zong chu te ni thlem na te itok thinem harsana te itok ve thinem pathian hian harsana reng hi kan tor thei bak aina sa hi pakhat ma kan tor aphal lawani harsana ito chang khan heng harsana te tur thei tur hen lalpan chel to ka min ngai ni ti thinlung puang che then kha chuan in du lo top na na in veitro then kha chuan in beisei lo deuin nu le pa te fa te in chana ni then kha chuan phatsan te in to ko ni tro then kha chuan sum le pa ya harsana te in tok ma se khang harsana ito zong te kha lalpan tur thei tur khopa mi chaka angai che ni ti hi pom mi ro baibulin aziak to ni kan pathian hian itor thei lo tur khop ator tir phal ngai don lo che a chuwang chuan inuna buaina harsana le mang ana ron thleng thin te kha alen pole i chak zia lalpana hria che a i chel zia lalpana hria tuar chuak thei turin lalpan angai che ni ti hi pom mi ang che buaina le harsana Hmachhawn chang hian thil poimo deuh mai chu nang ma chakna rengotin Hmachhawn tum lo la Jeremiah khan bungsom pasari khan heti heti lalpa chuan heti hianati mi hring rin chana mi hring ban chakna renga lalpa hoisna thinlung nei tu chu an chedong in amro se thalera thim nimbuk tori re angani thil tha chuak tu re a omlo ti chu wang chuan harsana kan to changte mang ana kan to changten lalpa in hatila lalpa au thinila lalpa mintor sakro tin pathiani i au thin te ang u kan chiar zom zel chuan ti hianati lalpa ring tu ari chan lalpa ni ro chu enga thole tui kianga thingphun lui kama zungkai kholum lo thleng po hlau lo a hna te hring reng kho khen kum poisa lo ara chhuwa thul ngai silong chu ni ti lalpa rin na ngat mi te chu lui kama thingphun dua hlu ang kan ni thina ni ma se mi hring chakna irin chan thinem tuna i harsana apo khan lalpan mi chaka angai che ni ti riala pomla chu ti rual chuan lalpa chakna in hatla lalpan ati sak don che ni ani chuan thlamuan na te lim na te lung oi na te hi ane sin voitam tak lalpan thil tam tak kanuna hian minti sak to na kalo tong ve to ni ma senga tinge he khovela mi hring tam jok te hian lalpa chakna te lalpa ro puina te hi kan nun to na kan mu ve thelo a chan ber chumo lalpa rina kan ngat ngam thin lo lom pathiana arina kan ngat ngam lawa ma ni chakna a kan in ngata ma ni chakna kan rin chan ma se chu tiang mi te chu thalera ni muk to ri re angan ni tin bible chon asoi dai thungania ho lalpa ne na hian kir leila lalpa chuan na min tho sak dona eng kim min ti sak vek dona ni ti pom chungin lalpa hen in ngat zel tengu lalpan mal min som vek ro se amen